tuna kan hmu mek hi SHO pawani singania kum somli mi vela upani in pathau tak le strict takani amit meng en mei chuan mani in ngai hlu tak mela puwa en mei chuan police in thei mel ang pu po in alang lo visual sum mang ni om tak zokani duty pui tur hian mi pahnih hroi thina an hming chu ganga le bila te an ni an pathum chuan pratap ga thi an phowa an napoi mo ber ni alang chu me chakong kallai lo chainom na hi ni ber college konga chuan thingpui dor pakhat hi oma chuta chuan college kal huna piangin an pathum chuan police jeep nen an lo ho thina ni college kal mei che te chu zam orong kai in an lo fiam thina tum khat chu college kal tu nula pakhat chu lo fiama ganga chuan chingam thial no no pa chuan hey thomna sen in belkha khuya nge kalituma kampula he minute ni lek ron thu vete tina lo chainom na mei che chuan hlau khera mai man mo takin akal ki ngal wata an chai piang mei chia tu mai nan changam ngai lo voi kha chu angeli chu local vele a alanda na chuan college no pang mai emo ti mai turin ain vong fai vele ama chu ring tok takin chulai ko thlera chu rong kalin tar mi ta fuwa beka akboka in ring tok takin ambula chuan rong kalani asam seiba ka abeka chuan lekhabu akbok college no pang ang mai chuan lang Mahse atak taka chuan he nu hi he district SPN nei tharani a he tilai vela police servin college no pang zam orong kai an chai thina wangin complain alu jing tal tuka chung complain te lu ta chu jela da thina ni wangin thu tak nge ni doti fia turin hilai mun hi lo to lo ni angeli chuan college bul nai in pakhat hi lua alu tir chuan peter pakhat chuan angeli chu lo warning ngala hilai mun hi hun hlom takani college kal don ni chuan nangma ni in atangin kal zogro hilai hian police servin Hmeichhia an chainom na thina Mahse tan chuan a him lo ani chung Hmeichhia chainom na thin police ho te chu mi hlo takan nia chu wangin khongai takin in atangin kal ro ti in an lo hrila angeli chu zawak lo nuin peter ko chu von saka kapi ke ma hi ken veng thei an tia peter chu angeli chu an district SP tharani ti le thil poi mo taka wanga an venga in lu ani ti a tha haulo tu kha chu angeli chu college a chung kaltumin college draw ta chuan arong kal pheita a beka chuan lekhabu akin tarmita vuabok kalkong a chuan thingpui dor kaltlang don in ti ein hria chuta chuan powani single a thian te po an lo thu don ti hra reng bok reivak lo hnuwa chuan thingpui dor chu thleng pheita thingpui dor paltlang lai chuan ganga chu lo en wangin a thian te hne na chuan eheu enteu wen chu sawanau te thar hilai hmuna ron chung kai ve ni hi antia chuta bila chuan thingpui in lai chu da thamewin an en wanga wow ama hian mi padu zong fam kim chu omani hi atar mit vu anen engkim hi ain me kher mai alo ti ve thung chuta puani chuan jibula tang ron ding chuakin a hmui chu fobre chuka angeli chu a mele pian ta chu uluk tak enin angeli hne na chuan hey madam college kal turami ni a college a chung kon hroi thei che sin antia angeli chu relote dinga pawani te pathum chu ami che chuan relote en me chapa ngai mai chu ni se atak sa khur ve nge yang Mahse angeli ro chuan lo thona chete po nei lo tongkam khat mai na chang lo noilam bi ngar chungin a hmalama chuan a pen phei zela chuta bila chuan puan he na chuan a hmel thakher mai antia powani chuan nui chungin nithum nili vela chuanin ari rupat mang kan tha thoyang antia am pathum chuan nui waka angeli chuan a hlawanin ring hle ani Mahse angeli ro chuan ul hlau ozong lo angeli chuan a bekara chuan camera lo thukruwa chu camera chuan powani le atim te che dang zong te moi lo takan chainom na dan te chu alo record vekani angeli chu ni tinin chumi konga chuan a kalzia chu wangin a fin fina po nei thei phata ni chu tiangan engama zata kal hnuwa po powani le ho te chuan tongkam bol hlo tak te chu an mang chun zom le zela angeli chu lo ti buyan tum pheta hey nula itarmit vuanen iwa in me em ve ichalo hle mai mi han enchin te ti na lo fiama angeli chuan ngoi rangin an tu soi chu alo ngai thla renga
a camera chu tinung sa in Angeli chu ngoi rang chu na kal miam zel ani chun hu vei khat chu college an ba nuwa midang chu in an ho to nu in Angeli chu ama chu ina ho a ma zona me pui lo pung khom chu mu a han pan nai chu a thil mu chu na thin na terim kher mai powani le ganga chuan me che pakhat kong khal chu an lo dang ni in chuan me che dang chu neha ni a neha chu college no pang ve tho ani neha chu ring takin a tap vak mai a abula ho te chuan an lo en thup mai neha chu na kut suin lo dang lo tur chuan khoi a han dil vela apai na lo nga reng thua hril ngal bok chu ta powani chuan abana kai tumin engwang nge imhan mo ema I phone number min pero min pelawani chuan itana thalawang ati mi pui chuan thlasang muta mati mai turin an lo en thup mai a Mahse tu ma chu nu thawang hau ngam chun om lo thum pawanin hlawna chuan aman hle ni tu man tung kam khat pon chak chu ngam lo atopa Angeli do theina chuan tur zo tangang lova mi pui te chuan nam kiangin arom pan pheita a neha le khabu kongpui ta te chu chhar sakin neha pek nuwa chuan trap to su neha ina ho toro adia powani chuan Angeli chu alo mu chuan a thin rim na chu a so sang le ta Angeli chu ngun taka en nuwa a hria to nu ani ti hria abula chung kal phein nang hi mania tarmit vu mi che khai ni mo engwai nge hilai hmana hi ni local an hroi tu em ni an lo tia chuta Angeli chuan zami lovin nang ni hui police in ni a ke ma ni min veng him tu zok in ni sin van tlang ma mi che te in chainam na thi ni in zak mi lo sin alo tia chuti la chuan midang song chuan ngoi rengin an lo en midang tu ma in powani chu mi da pot en ngam lo Angeli tong khum ang pon tu ma in an la tong khum ngam lo college no pang satli in aom dan chu zak hle tura hril chu powani ngai dan an lo kher mai Angeli chu pan hain nang tar mit vu anu itong tam ma tu na hem police station ka hroi chenga heng ho hroi tu ini wangin ka hrem mai tu che sin lo ngoi mak ro tinan wawa chuta Angeli chuan engka ti sul wangin mo police station a chu min hroyang tu na hem police uniform ha a idu chui ti theilom an lo tia Angeli te soi chuan powani chu ti thin rim kher mai ami meng chu a thin rim awang chuan a sin ram to chuta ne ha chu kaltirin Angeli chunga chuan a tuan ta hey nang mai chi khan kalaka thil lian tak ti sulani voina hem powani sing hi tunge kani ka hria tir don che ni nang ang college no pang satlia mai mai khatia min ti chi kani lo tunge kani ti hi la hre kopang ti in vauzuya Angeli chuan engtin ma chang to lo a be ka chuan camera oma camera ina lak fe thina lo siang rem vel mai maya an huwa chuan a kalsan ta atu ka chuan bazar chu ngai ang bokin mi puyan tam hle a Angeli po college kal tu na chok le ta powani sing chu a soita kang chuan a ron che don ni ti a thakar bokani arin dang ngei chuan thil thleng le ta mi pui tam na lai chuan powani chuan a zip chu da in a chunga chuan a lo thu wanga Angeli lo kalan mu vele chuan an pathung chuan Angeli chu rom pan ngal hemni hian powani mela chuan ni zat na le mu sit na lang heta chuta Angeli chu lo pan nai na hne na chuan madam khungai kaldon college kaldon ami sikhar ringnam ham chuina ham tia Angeli chuan rim chia ti wangin a hnung tol dora ka kong min dal chu anti deuh mak chuta powani sing chuan tin rim hmel zetin ikong ka dal don lo Mahse nimina mi pui ma min ti mual pho na kha tui nge rul ta ang an tia Angeli chuan ka ti mual pho lo che a thu di ka thil che ni kha alo ti ve thung a dana lau thong mel duin Mahse a o ero pa ngai view chuta powani chuan Angeli ba na chuan nget taka chelin enge thu dik chu ka mu ti rang che I chapo viom ni I chena hun ka hretho a voin tlai e film khulo wangin ipa hi ke siam second zela ka da don ani ipa ka mana wangin kutsi mewin kan hena ngai dam miladil don nia atia chu thu chun Angeli thin rim na chu chok chok chiang khera mai ni tam tak chu do thei takin lo en liam mai thin kha ni a tun tunga powani tong kam zet chu atuat thei mi lo powani vona chu talpitin a thei nei zong som khomin powani chu a beng thuaya a beng na bokaniang chulai vela om ta chun lo hra ve vek
biang le lam ben zon hual le lam an beng le phe chu mi pui te chuan angeli chu thirim so sang to hle ni ti an hai hau lo bila chuan mi pui tam tak ma college no pang mai main official pakhat laung mi lawa an beng pop ngam chu huai sen an ti kher mai chu ta powani chuan angeli pin na abiang chun khoya na ti hle mai powani chu hu na le thingrim na chuan a bol khat to a amit meng po asen vek to ramsa ang mai au chokin nang Hmeichhia mai khan kut min thak ngamamo ti pa chuan aman met ngal vata a then te pan hi chuan rompui ngalin angeli chu police pa chuan ang kalpui ngal ni angelin kalpui lai chuan angeli chuan thei top chuin lo ta chua tum ve Mahse a chel tu ten an chel ne ema wangin tal chuak mai thei bik lawa angeli chuan min tharo mi sul ho tina awak waka Mahse powani le ho te chuan ti luina in zip hnung lama chuan an norlu ta ngalani heti lai hian chulai hmuna chuan mi tam tak om Mahse tuma angeli chan tuma ka ang chuk ngam tu man omlo a chan chu an laka powani thinrim an hlawani ber angeli police zipa hruai bo an tum lai chu ngoi rengin a lo thlir top ani chu ti lai chuan putar pakha chuan mir thei nun chu heng mi su lo hian an ti chit sak mek ani ti na lo phun sapa powani le ho te chu police station lampang pan chuan ding takin an kal ta a police station an then chuan powani chuan angeli bana chuan kain station pan pui lai chuan officer teng khat chu in chunga lo om meka chu ta powani chuan thingrim takin bilan hena chuan he doi them peter hi lokapa da nga lang che tuman in tur tak ngel po tu manam pe tur ani lawang sarkar hatok duty lai ti hlum tuma alo khoi wangin thu boi siam sakaninga adam chungin bel theini lawang ati chuta bila chuan hun nong le top tak le thim rek ruka chuan angeli chu anorlut ngal ta a kongka chu kharem sokin akal khum ngal ta ani polama chuan powani sing chu chera thu in thode ham chungin tu in khol khola bila chu bola thu in powani hena chuan sar thil thata ke ti ni roi tu million tak le thil the angin khosaka tum vela ti in nui huwa zaina hian thosikara ril tram le ti halin hunte amanga naktu jinga chuan om dan te thak to ngeyang ati an pathum chuan ne na chang in ti om takin an lom khera mai tu ma per thak thelo sawa per thani om takin ne na chang a in ti hle ni Mahse chu ti lai chuan angeli chu lokap chunga chuan chuata thu in a thom no chu tlemin bal Mahse a mela chut engma lungai na le beidon na mutur om lo thung a tap lova amit ti pot la heklo maktak main chu lokap thim le shrem taka po chuan thlamuang takin ala om thei naken thil lo la thleng tu be cheina ne chuan thlamuang takin ala oma polama chuan powani sing le thin te chuan chu tiang engma ngai tu pa hau lo college no pang satlia mai an man tu rai ngaya lau thona engma an nei lo an nun puma ain china tu thilan ti reng engma ain thasi lo angelin dan look up chu nong le ten om takani wangin mi pa ngai chu chulai hmuna chuan an om then reng hau lo Mahse angeli chu thamong takin chu look up chuk nonga chuan a thu renga a chung bol hlo le ten om na chuan a ti boi pa hau lo polama powani le ho te ni huwa po chu angai ven lem lawa polama chuan powani le a ho te chu omin powani chuan dokana ke hlangin thingpui no wadoma thingpui en pa chuan bila hne na chuan he Hmeichhia hian police officer duty lai ti boi wangin FIR kan siam sak don em ni ang engei ngai dan ti ran zota apa chungchang kan soi wang khanin kunmin tha kania keini aina sul fe zo kani hi ati ve bok chuta bila chuan powani chu fakder pain sarapa nen thupui kan siam sak ve mai nga ani lom ni antia chuta powani chu zalo takani hul hakin zanalo ni anga thosina se ba ka arel tram bokanga jinga chun kutsuin ngai dam min dil to nge yang atia Mahse chu mai chun ka ngai dam don lo mi pui tam tak ma kun min thak ngamania naktu jinga kut kol ka bun tiranga bazara ka shroi kolanga pradekar mi pui ten ka hlo om jian tha thiam ve to anga tinan soya lokap chunga om angeli chuan antu soi zong chu chiang takin lo thre ve veka a bek chunga camera en chuan alo nung rengani powani thil ru man dan zong po chu alo ni kot veka lo ni angeli chu mai me ching wangin ai ngai tua Hmeichhia zong chu heram huai pa hi
lawin an tap thin kha ni a chu tiam pokin ne ha pokha tapani Peter pokhan law tak chungin ko sa kha ni a tina ngai tu na kal thui kher mai zandariat vela ru rik nu chuan police tank chuan police station chu an tho santa a chu ti lai chuan vele khata station of phone chu lo ri a phone rin thre vele pakhat chuan chang halin a mel chu dang lam ngal veka chu ta powan hi na chuan sarvia pe local motor tam tak he station ko ta hena local team powani chu hril wata chu ta powani chuan tu ma za pa vak lo chuan tu na huna tunge locala politician hawem ni tinan zota chu ta ni chuan nelvesar IG le DM local ni police sam takin aron zui bokani tina thrila powani chuan chu pa beka chuan ben pa in tu 90 de na huna ni lo hi chung VIP te helai huna tu nang huna anong kolnak cham tur engma omlo anti ta zeka a soilai mekin polama siren na roi roya eng chuan station building chu ron chun chuta police engma za chu polama alo ring thup to bok bila le ganga chuan an hla tong to hle mai IG le team ten station an pan line powani chun man mo taka lukhum chu khumin a form chun bel nuwa polama chun atlan chho ve ta ngal wata station ko ta chun IG Vikram Ratho chu alo oma a mel chu thinrim nei na khat ani powani chun IG mu vele chuan jai hian sa ti in an saluta Mahse IG chuan thre om poina lang tu lem lo powani hunga chuan vele gangan oma IG chuan powani chu thip se tamelin khongai anjali da anti hal tonga powani lau tuk chu athlan tla borbora powani chuan chu tunge ni sar chu tiam hing nei tuma heta hian an omlo tin dor thrilatum IG chuan mi ai mo min ti mi khoyange SP thar kha om khoyange thu rup ati vin tuara powani chu mai thim vek to chuta IG chuan SP thar kha iman ti ka ria ka beng hian cheng takena ria antia powani chuan tu SP thar nge chu tiang ka thau lo mai Mahse kules no pang sual ta pakhat kan mana ani chuan kan duty line za lo takin ka hmai min benga chu wang chuan kan manani Mahse SP chu ti inang ngoi le wangwanga bidang ho chuan powani le IG chu an lo en thupa chuta lock up chunga tangan tong lo tha phatu anjali chuan heta hi ka om aji sar ti na lo tonga anjil ti seng ria chuan powani bila le ganga te pathum chu an khu tan hal chu ni der mai an ofria chu college no pang tarmit vuasa tle mai kha ani sia Mahse lo ni si lo chuta IG ra thor chuan lock up lam chu panin aveng tu ten hena chuan hongwat tur chuan ati ngala lock up pung khara han huwa chuan anjali chu ron chok ngala tuna chung college no pang satli ang mai chu ni to lo chiang khera mai anjali chu na tarmit chu la thla in abek chu hongin ain thing fai ta ngala chuta je chuan engkem dang lamta college no pang satli ni turan ngai kha me che thil ti thei takalo ni anjali chu nelom takanui chung hian IG chu ena a hne na chuan sar chanchin ka hril tlai che wangin min hre thiam donia helai vel bor thil thlen dan hi helai station vel bor eng infiam nge an then pui an kalpui ti ka hre du wangania atia IG chuan che pai buk pa in me ma tha mo ti in a zol le ngal wata anjali chuan o ka tha e ka thala tu ka ne ti in ngai tu ka ngai lo nia ati suya powani chu hlau na chuan atak sapum chu thama a ke te chu khur da darin anjali chu en renga ramsa ang me che dan ten om tak tak te chu angai tu chu ko ro mai ni anjali chu college no pang satlia mai nelvin district SP tharan tiam thria chuan powani le athen te pan hi chun bokhopin che bai an buka ngai daman dila anjali chu mongchang panin an ma chu na dinga powani chun anjali mel chu engam lovin noilama bi deu ngar ngar chuta anjali chuan powan hin hena entinge tuna hian min mule naktuka kutkol butirin bazara mi chaikul khaitum turo kalaga hian thu boi siamin FIR thelu khaitum ni lomni tuna hian te che khoi nge ka ming sene turmin pero ati chiam maya chuta powani chu anjali ke bula chun kun hiamin mem khoi takin mi ngai dam ro thilian tham tak ka te solani nupui fanau chom me kania ka chunga zangai ram ro ti in tap chunga ngen chiama chuta anjali chuan anhung lama tol thla hretin thinrim takhian engwang nge nang hi ka khong che ati tur mai anjali o chu station chunga chuna khok rum ruma anjali bok chuan kungloka college no pangte lo chainom na hian
an chung te ril du na tur ingai tu phangai lo I chia le thrian na hi khongen omzo tak he police uniform ha khian mi puite veng him tu turin ni a Mahse nang chui ni lo I le ding hlo zo kani atia chuta be ka tang chun camera chu phor chokin IG chu pe a sir he camera hian ni som kalta tanga powanian Hmeichhia chainom na na zong record in omvek mere theiten huai che in apoi se lo te laka FIR siam sakin zela da thin dan te po record in omvek ani ani hi SHO nilvin misual te hruai tu ni atia chuta IG chum powani chu thip zeta milin nang ang biten om police department in thok ve hian department te hi itimol phu tak zetani atia chuta anjali chuan thupek chu in powani bila le ganga te pathum chu an uniform hli sak turin atia he mi te pathum hi police ni tlak po ani haulo turan tangin an hna tanga ban ngal ni in engma an social thelawang atia powani chun trap chungin ngai damdir Mahse tuma na ngai thlak saklo powani le thian te pani chu voi le khate an thu nei na le an hna te ti top sakani ta anjali chun pathum hian keima min da na lock up nge khan da vek ro e tu le in tur tui far khat po tuma nim pe turan ni lo ati misual pathum powani le athian te pani chuan lock up chunga thosi tamna mun nge ya anjalian da na mun nge ya chuan hunan manga ril tram le tui halin an hun chu an mangta ani ole khati kha kan ron ti chu le theite aro ni le ta zirte nei thatak zela nia kan video han ti la karon da chuate ke tan po zirtir zirlai thatak ning an fria tin heng hi India rama tong tam tak ten om thinin arin om abik takin hei film pa ngai a po hetiang lampang hi kan hmu nem thin em kha ole video te milo en saka milo thlir saka milo ngai thlut sak tu te song song chunga lom thu ka soi le a fuina thatak tak te milo pe thina in zawai chunga kalom em ani ngai thatu te thlir tu te in zawai in hun man nuam vek ule